Chuan tun hnaiah i in thil tawn kha ti deuh tawl mai thei ang. Harsatna lirthei in chuan lai in an tawng chho a, nangmah pawh tikhan a mu thlu a te tih te kha sawi thawm kha a tam mai a ni. Khelai chungchanga tun kar hmasa zir tawp ni maw? Khami nia in hun tawn in thil tawn dan leh in va kal dan chanchin kha tawi kim chang deuhin min hrilh phawt ta che. Nia, duh leh Mafilin sawi sela ama ama program a va kal kan ni bawk a, chuvang chuan Mafil program ah zawk maw? Bul an tan phawt sela tichuan ka sawi chhunzawm ngai awm a nih chuan duh leh ka sawi chhunzawm dawn i kan kal dan vel a kha maw? Nia, Pathian khawngaihna zarah kha Vulmawi Award hi kan lo hre ve deuh tawh a, Lunglei lam buatsaih a ni a. Chuan award category hi announcer bik tan chuan award dangah hian a awm ngai ka hre lo va, Vulmawi Award bik hian an siam a, tichuan vote te an thlak a, vote an thlak atang khan chhungte hi an tang em em tih ka hria a, ka thiante pawn nih an lo share darh nasa a. Khatah khan vote hmu tam ber zinga mi mai ni loh a vote hmu hnem ber kha ka ni chho tih kha keimah pawh min rawn hrilh nasa a. Chuvang chuan i dawng ngei dawn a nih hi tiin ngai pawimawh hle ang che chhungte pawn min ti a. Ih ka ngai hlu bawk a, chuvang chuan lunglei kal ngei kha hei program hi chep lutuk a, khami Vulmawi Award dawng tura ka kal dawn avang pawh khan program pahnih pathum vel chu ka cancel a ni helam a. Chutiang khawp chuanin Pathianin a he chawimawina ama ropuina tarlanna tur a ni ngei ang tiin thil dang pawh kha dah thain Vulmawi Award hi kal ngei ka rilruah khan a lang ve tlut tlut a. Zin hi dik tak chuan a hahthlak a, taksa lo chau ve tawh bawk nen. Amaherawh chu ka chhungte pawn min ngaih pawimawh sak a, fanu meuhin a award dawng tur, award meuh dawng dawn a nih chuan an ti a, min tawiawm khan tum sa hrim hrim a, chhungkuain kal kan tum zawk a, amaherawh chu rokhawlhna avangin ka unaute chu rawn tel thei ta lo va. Chuan ka nu leh pa hian keini tal te chu an ti a, ka pa hi chau em em a tunlai chu hei Thenzawl lamah leirawh chan siamin leh thil dang hna tul tul thawkin ih loh theih lovin hruaitu nihna angin a thawk nasa a, a chau tih pawh ka hria. Amaherawh chu midangte lo kal theih awm em kan tih khan remchang mai khan awm si lova, driver dang han zun dawnin a chawpchilh ve tawh deuh bawk si a. Ka pai fit tha a, motor khalhna buaina nei ngai miah lo Pathian khawngaihna zarah hmahni lawkah Tripura Ambassa ah Pavalai, Kohhran Pavalai ho an Nilo, Ramthar, eh sorry, Kohhran Ramthar, aw Kohhran Ramthar ho zawk a ka sawi sual palh. Ramthar an kal pawh khan amah deuh vek khan a khalh a, upa nen a inkhalh chhawk a. Chuvang chuan motor khalhna nan hei chuan kan ring tawk ve a ka pa hi kum engzat nge khatiang khan harsatna tawk loin Pathian zarah a lo khalh tawh a. Chuvang chuan ih chau mahse a thei tho ang tih khan pa khalh hram mai la ka ti a. Ka ngenna vang zawk a ni a khalh kha. Chuvang chuanin ka nu a hmasi tah thu a, ka nu pawh i mu thlu ngai lo a ni a, ka pa chauh deuh pawn ka nu in a lo be buai zel mai a. Chuvang chuanin an ni pahnih kha hman chuan chuan kei chu chau deuh mai la, ka muhil thei nga, ka rui thin, ka rui nasa thin bawk nen khatiang khan kan kal a ni a. Ni e, tawngtaina tawngtaina in hmang tha lo aniang tih thleng te pawh kha kan dawng nasa. Amaherawh chu hei kan tawngtaina hmun pangaiah Zampui Mangthlan bulah khan kan thlen hma chiah khan kan tawngtai a. Kan kan hlim em em mai kan tawngtai Lalpa hlim tak leh dam takin him takin min hruai thlen dawn avangin lawmthu ka hrilh a che tih thleng khan ka cham a ni. Hei kan tawngtai tui aw chutiang tho chuan kan tawngtai kan hlim lutuk chuan thlarau pawlna te pawh kan chang a tikhan Sialsukah kan ding bawk a, a chhan chu kan nau ropui, kan rawngbawlpui a dam lo va, chuvang chuan kan ngei tha kan ti a, chaw kan ei zo kha, anmahni hotel ah chaw kan ei zo kha ama inah kan kal a, tawngtaina kan hmang leh bawk a ni. Chutah phei chuan thlarau pawlna kan dawng nasa lutuk a, ropui taksa chetna nen tikhan ka pa in lu chunga kut nghat khan tawngtaina hun te a hmang a, Pathianin min pawl nasa tawp kan kalkawngah pawh chuvang chuan ngaihthat loh awm tur leh inthlahdah vang ni se lang chuanin Enge keimahni pawn hreawm kan ti ang. Amaherawh chu Pathianin min chenchilh a ni tih leh Pathian remruatna hnuai thleng a ni tih ti chiang em em tu chu tawngtaina kan hmang mawlh mawlh a kalkawngah pawh khan. E chuvang chuan khata ka pa chau chho amah pawhin a chauh thu kha chu a sawi zeuh ka hria a, amaherawh chu chu seng khan kei chu ka muhil nasa hrim hrim a. Chuan khawmhma te kha ei tih te leh khang zawng zawng kha chu ka pain a sawi belh duh leh sawi anga lo intiharh hram hram a. Amaherawh chu hriat lo kar vawikhat mah pian tir ata la thleng ngai lo motor khalh laiin a lo mu thlut a hlauh mai a. Kan hriat leh hmasak ber chu tikhan kan lo insu kha a ni a. Ka intauh chawrh a chuan ka harh kha kei chu Pathian zarah a hnunga thu ka nih vang leh a sir zawngin ka lo mu hlauh a, hma zawngin thu ni ila kei pawh ka insawhna viau ang. A sir zawng ke hlangin a hnungah tumah thutpui ka nei lo vang ka lo mu a. Tichuan ka harh chuan heti hian ka tarmit kha bung bawk a, tarmit ka vuah a chuanin a bung a, ka hmai chu na tih ka hria, amaherawhchu engmah kha ka ngaihtuah hman tawh lo a, kan accident tih ka hriat ve leh khan ka nu leh pa hmete atang khanin a hnung atang khan ka au nghal a, in tha em in tha em ka tia, ka mang ang nghal lutuk a, pawnah ka chhuak a, kawngkhar ka hawng a, ka nu ka ko a, Ka nu hmai lo thi, ka mang ang, ka che nasa lutuk, ka tap tih pawh ka hria, min ngaidam rawh, min ngaidam rawh ka nu ka pa ka lo muthlu palh hlauh ni kei pawh ka ti a, ka hrethiam nghal vek kei chu ka pa muthlu ni tih kha chuan pawnah khan ka au sumo driver pawh rawn chhuak nghal a mang an hmel deuh khanin a hamhaih lutuk pawh a ni kha ding a, chuan midang kha chu ka hmu hran lo a. Min thlir deuh vang vang a, shock lutuk amah pawh kha eh chuan khawngaih takin min pui thei ngem ka ti a, a hnuah chuan Puia khan thisuk ka nei vangin ka che ka che ngam lo a ti ta nghe nghe in ka hria a, a hriat thiam awm lutuk a eh chu bakah a lo ding deuh tawp a ni tih kha lang reng mai a ni lo se chu kan tlan liam deuh dawn chiang lutuk a Pathianin kan sawi fo tawh angin min hum tura Lalpan a lo dah a ni ngei ang a. Tikhan ka ṭe chel chul a, kei ka ṭap na ka ṭap bawk a. A chhan chu ka mang ang a ni, an dam ngen thi engmah ka hre si lo va, an ṭawng bawk si lo va, an biak thei bawk si lo va. Ka pa rum deuh kha chu ka hria in ka hria a, ka nu kha la harh chiang bawk si lo va. Tichuan, he tlawmah ka tlan leh a, ka pa min ngaidam rawh ka tih palh lutuk a, sumo driver khan vuan a, min ngaidam rawh aw, kan tih palh lutuk aw ka ti a. Chuanin ka sawi zawng zawng leh ka awm dan kha chu ka hre tawh lo, ka nu chuanin I mang ang i buai nasa min ti a, chuanin ka pa ka han ko a, pa i tha em, i thaw thei em ka ti a, ani lah min be tha thei bawk si lo a, kei ka chan dawn a maw ka ti tawh ka nu leh pa khan eh hrehawm tak a ni kha mi hun lai ka awm dan kha chu midang an awm nge awm lo ka hre lo, a hnuah kha chuan Puia kha chuan passenger kha ngaihtuah ula hei kan in su chawrh ta. Kan in su chawrh pawh an hamhaih dawn lutuk, anmahni pawh an shock ve dawn tuk, hmeichhia leh naupang te te kha ni ta sumo chuang kha Pathianin an eng nge hliam an tuar loh nan a lo hum hlauh a, an lo in ring deuh hlek hman bawk a. Tichuan midang khan rawn awm deuh A hnu deuh hlekah kha chuan midang te pawh han rawn kal deuh sap sap niin ka hria a, a ang pawl te pawh an awm a, tute nge ang khawi atang nge an rawn kal pawh engmah ka hre hrang tawh lo, amaherawh chu kha interview hmasa ka lo sawi a, an lo ang deuh bawrh bawrh a, pawr pawl te pawh an awm ka ti a, kha kha chu awm lutuk a chhan chu kan thiam lo ni chiang sia, a sutu kan ni sia. Chu chu motor dang Aw, motor dar ṭang te pawn an rawn kal khawm ṭan a, chuanin an rawn hang bawrh bawrh lawm tih kha ka hria. A chhan chu a dik lo zawk kan nia, tunge driver engmah midang khan an hre tawh lo. Zuruiin a rawn khalh ni tur khan an ngai thei. An ngai thei, eng emaw a chhan chu aw engmah an hriat loh avang ka pa kha chhuatah kan mut tir tawh ta, ka mut tir tawh ta, chuvang chuan driver pawh khan hmu lo. Ih chuvang chuanin khang mipui tam takin Sumo passenger te lawm an van dem awm mizo ni lo mi tih ang zawng te leh khatiang a thinrimna kha an rawn ziak vak vak ta. A hun lai kha anmahni pawh awm se a ang tuna mi kan thlavang rawn hauh ngei ngei te pawh kha khang dinhmunah khan ding se keimahni lam kha chu an tang kher lo mai thei. A chhan chu thiam lo zawk kan nih miau avangin chuvang chuan tumah kan dem lo va mahse a nihna ang ang khan ka sawi a ngai sia a nihna ang anga ka thil tawn kha ka sawi ni mai min pui lawk lo. kha thu dik a ni bawk sia chuvang chuan min pui lohna chhan pawh kha chhan tha tak tak a awm ang e chuvang chuan a hnuah amaherawh chu Pathian remruahna hnuai vek a ni vangin Zo Inspiration khan rawn thleng a min buaipui ta kha nia tawp thlengin chu chu kan dinhmun a ni Suibel dui nei em? Nia e hei ka tun tum kan interview hi kan ti ti dawn a khami thil thleng pawimawh lutuk a kha engvanga thleng nge Eng engtiangin nge thlen, eng vanga thleng nge tih lai tak kha pawimawh ta. A chhan chu Pathian mi hriat kan ni ve ta. Chuan maw, lak maw, i sawi chhun zawm anga maw? E, ka hriat chak deuh chu maw? Mafelin a rawn sawi ta. In kal dawnah Zampui Manga thlan bulah in in tawngtai rual a, a huho in tawngtai a ni. Chuan in kal kawngah in tum ram in thlen hma pawn Chawlh lei lawk te in nei a, tikhan mi an tawngtai lawp lawp te pawh in nei phei ta a. Chuan in rilru ah khatiang ang boruak kha a awm pha lo, rin pawh in in ring lo, in tawngtai nasa tih pawh in sawi ta tiraw. Mahse khalai kara in muthlu leh ta zauh si kar in an che sual ta si kha. Tawngtai reng si khatiang an che sual tih kha a awm thei ta a ni. Khalai kha enge nangmah hian thil hi a thlen ka ring lutuk a nih chu. Khalai kha enge zau daih min sawi sak ta che aw. Kan tawngtai hian kan tawngtai chhanna hi kan duh dan ni lovin Pathian hian kan tan a tha turin min chhan sak thin. A awmzia chu kan dil lo deuh te min pe thin. Mahse kan tawngtaina chhanna tho a ni. Chuvang chuan kha. Sap tawnga accident chet sualna kan tih kha ka dawn danah chuan chet sual a ni lo. Pathian remruat thil thleng a ni. Providence a ni tih hi ka dawn dan chu a ni ta. Chuvang chuan motor hei kum 30 chuang kan lo khalh tawh maw? Mahni phei chu fiam thu ti takin ka ti. Kei aia motor khalh thui chu Zofate zinga an tam bik lo khawp ang. Sap ram Enge Maryland atanga Grand Rapids tih te kan khalh tawh maw, New York tih te kha kha England ah ni se maw, khatiang khan ka inring tawk ve nih chu. Tin hei mut chhuah deuh, mut thluk deuh te chu awm ve zeuh thin, mahse mut thluk tak takin ka mu thlu ngai lo. Mahse ka sawi duh chu hei hi a ni. Chuan Lalpa khan thil tum a lo nei a, Sekhum kan thleng ta. Sekhum chu a awmzia chu sial mut hona hmun a ni. Sekhum chu sial mutna hmun a ni a, chumi avanga Sekhum lo ti an ni a. Sekhumah khan Sesi a awm a, khami Sesia kha a chhevel khua Chhipphir tih te, Zote tih te, Haulawng tih te, khang a sial ho zawng zawng kha Sekhumah khan sihtui tlan tur khan an lo kal ta. Chumi sihtuia chu an tlan a, an riak ho thin a nih chu. An sawi danah phei chuanin ramsial te pawh sele khatiang te pawh kha a lo tel ve thin an ti. Tah chuan Sekhum kan pel chiah ka mut a rawn chhuak ta tlat mai. Ka mut chhuah dan kha chhuak tak a ni. Chuan khawmhma te ka ei a, kan ei zawh a intih harh kan tum khan ka harh thei chiah lo va, theitui thak kha kan pai bawk a, chu chu kan in bawk a. Umm ka mut a chhuak mang e aw ka ti a, Mafeli kha ka han en a, Ka khalh tir mai dawn em mawn le, min chhawk se thang ka ti a, mu tui ropui bawk si a, a ni chau bawk si a, kan nu kan en leh a, ni danga mu thlu ngai reng reng lo kha tih tak zetin a mu thlu nih chu. Tichuan a awmzia chuan ni pahnihin mu thlu a, kei pawh chu Sekhumah chuan ka lo mu ve tan ta a ni. Ka ti ka ngaihtuah lai khanin ka mu tan ta a nih chu. Ka hmain motor i muang changin a tlan tih ka hria. Khatia tlan lai khan ka mut chhuak lutuk ka dang zo ta lo va, ka mu hil ta a ni. Ka mu thu ni lo, ka mu hil. Tichuan ka lo harh leh zawk chuan kan lo insu fel der tawh. A awmzia chu Pathianin a min hriattir dan te pawh ti ila, awmze nei nia vang khan Sekhum sial hi Zofate ran a ni a, kan rang ka chak tih khawpa kan sawi thei a ni a. Hmeichhe man sawi reh reh chuan sial chala man, sial la man kan ti thin. Chuvang chuan thil hlu kan tehna chuan sial kan hmang thin a, bawng vulh hnap kan ni ngai lo. Sial leh Zofate hi thil inzawm tlat a ni. Chuvang chuan sial riah khawmna hmunah khan Zofate kan mu thlu. A awmzia chu kan pathumin kan mu thlu a, chu chuan Bangladesh-a Zofate kan mu hil. India rama Zofate kan mu hil a, Myanmar-a Zofate kan mu hil. Chu chu kan pathum tui taka kan mut a, kan hma khan kan mut thluk chuan kawng kan hmu dawn lo a, kan tlan liam mai dawn. Chutiang kan pathum tui taka kan mut a, kan hma khan kan mut thluk chuan kawng kan hmu dawn lo a, kan tlan liam mai dawn. Chutiang dinhmunah chuan Zofate kan awm mek tih kha zekhelh hmangin Lalpan hna rawn thawk ta tlat mai a ni. Chuvang chuan nghet takin kan mu a, kan harh lo va, Puia khan Lalruat Fela a ni ta, a driver, sumo driver kha, Mafeli hming hi Mafeli hlawn dawt hi Lalruat Feli a ni. A awmzia chu kha accident tur kha Kan che sual tur kha Lalpan a lo ruat fel vek tih ka dawn dan chu ni tlat mai ni. Chuan Lalruat fela chuan min han en khan khatia mu thlua khalh ta, muhil a khalh ta chu a lam pan khan kan tlan ta. A lam pana kan tlan kha kan su ngei dawn tih a hria a. Hawn vawi thum Ka hmet a ti. Mu thlu lo ila hawn kha ka hre ngei ngei ang. Mahse muhil te chu thlarau lam thu sawi mah ila kan harh thei chuang lo. Vanapa Hall ah rampum huapin hnama harhna intawhkhawm kan ko va. Tah chuan Lalpan hnam kai tho turin min tir a. Hnama kaihthawhna thu ka sawi a. Vanapa Hall zah ve vel kan tam berin kan ni. Tah chuan ka sawi chu Burma ramah Kan buai a, Bangladesh ah kan buai a, India ramah Manipur ah te, Tripura ah te kan buai a. Heti khawp a Pathian in min kaih harh a tum lai hian kan la muhil tlat. Chuvang chuan kan pa fa khatiang taka muhil rual ngai lo a kha kan muhil rual vek a ni. Chuan kan mut thil a motor kan khalh chuan Zoram thar motor ka khalh. Zoramthar motor a khalh, Zoramthar a chuang tura kha kan muhil ta tlat mai ni. Tah chuan Puia khan a sawi dan chuan hel thei ka ni ti. Min hel ta daih se kan tlan liam dawn. Chutah ka thu dawn chu hei hi a ni. He Zoram tlu chhe mai tur, hnam ral mai tur, boral mai tur, hnam dangte aw behna hnuai ral mai tur hi Pathianin min hel thei. Mahse min hel a tum tlat lo. Chuvang chuan Puia kha Lalpa dinhmunah Chhandamtu atan Pathian lo ruat ta a ni. Amah a dinhmun kan hriatthiam theihna turin. Pathian hian Zofate min hmangaih lutuk a, kan boral hi a phal lo. Chuvang chuan amah khan steering ka vuan sauh sauh a ti. Chuan brake ka rap a, ka lo indawh tawp mai ni ti. Tichuanin min lo indawh tawp ta lo se, min lo peh helh ta se, kan tlan liam anga maw? Van hmun ropui hmangaih ram khi mi thianghlim te in a ni tih kha sak a ni mai. A a awih lutuk kha kha damna chi a ni lo. Chutiang dinhmunah chuan kan ding a, ih Sekhumah kan mu a. Zofate kan har a ngai. Hei hi Pathianin kha thil kha a thlen tirna chhana hi thil dang a ni lo. Pu Zaichhawna ten khawvel thil an buaipui vang a ni lo, khawvel thil kan buaipui dawn lo. Chuan ka sawi leh tur chu nia nakinah duh leh min zawt anga karah khan Mafeli khan Vulmawi Award a dawng dawn. Vulmawi Award Tih awmzia chu Zofate zinga vul ho, champion ho ten lawmman an pekah khan Mafeli an rawn thlang ve ta tlat mai, vote hmangin. Tah chuan Vulmawi award dawng tur khan eng award nge dawn dawn tih kha ka dawn chu Best Announcer. A puan a tha ber a, a puan dan a tha ber. Maw? Thupuangtu tha ber lawmman a dawng dawn. Chu chu Zofate dinhmun a Pathian dah a ni. Chanchin tha hriltu tura Pathian hnam thlan te kan ni. Chuvang chuan best announcer tura Pathian ruat kan ni a. Khami kha Vulmawi award dawng turin kan kal a nih chu. Mahse kan kal kawngah chuan kan har a ngai. Kan harna tur chuan thil a thlen a ngai. Chuan kan accident ah khanin kha thil thleng kha Pathian kut a nih avangin Mihring accident, accident tak tak chu ni se kan dam kher lo. Kan ruh te pawh tliak ang. Maw kan hmai te pawh vung ber bur ang. Mahse Pathian program a nih avangin engmah sumo a mi panga chuang kha pakhat mah an hliam lo. Keini pathum pawh ma hapui pawh helai helai tei tlem tein a hliam a kan nu pawh helai a lo vung bir ber a a lu te kha a dam leh vek. Kei pawh tihian ka tha lutuk. Chung zawng zawng chu Mahse, keimahni mihring kan dam a, amaherawh chu a man pek ngai ta chu sumo thar hnuh let a ngai chhim lamah. Sumo thar la kha chhim lamah hnuh let a ngai a, Zoram thar motor kha hmar lamah hnuh let a ngai. A hnuh letna man pawh to, a siam man pawh to vang. Chung zawng zawng chu he Zofate hi Tunah hian kan harh loh chuan a man pek hi a hau tak dawn. Mi tam takin thim a thleng dawn, Lalpa ni lo thleng dawn, Zoram a thar dawn, Lalpan min thian fai dawn an ti a, keini chuan then fai ngai lo ila kan van ti em aw tih kan au ngat ngat a ni. Lunglei bazarah Lalpan Sanghnih 18 ah Lalpa ni thim a thleng dawn tih vawi thum min au tir. Tah chuan thlarau in min tawngtai tir leh ka tawngtaina min thlak a, Pathian zah ngaihna, Lalpa zah ngai rawh, Zofate kan la inpe lo, hun min pe rawh ka ti. Vawi thum ka au a, pathum kan ni. Number rere kha awmze nei a, ni ruk ni nia kan accident a kha, kan chetsual ni kha ni ruk ni ni a, Pathian a inpeih tawh. A thil siam tur zawng zawng, he Zofate awm dan tur zawng zawng Pathian a inpeih vek tawh. Tih ka dawn dan chu a ni. Khawvel thila an tlan vang a ni tih te khan hi a rawn lar a ang reng khawp mai a. Kawng leh lamah chuan mihring hi ka inang vek lo a nia, an tlan lohna tur lamah an tlan a ni tih chungchang kha tikhan i rawn sawi ta. Tah khan Mafeli khanin eng emaw khami ah khan han sawi ve duh hrim hrim i nei em? I khawvel lamah chuan in lo tlan ve reng em ni nge nia? A lai kha enge han sawi duh hrim hrim i nei kha? Nia, ka program hi Pathian zarah kan ngah chho em em a, a program te pawhin ang lo va, a chang leh hetia lengzem hlan sakna concert te kan han haw lawp lawp a, a chang chuan Pathian thu entir nan kohhran program ah te pawh kan han zai leh a tikhan program hrang hrang ka nei a, kum tirah kum tir. Hei kum tawp, kum hlui thlah zan angah leh kum thar dawnah hian Lalpa hi thu ka dil ziah ta. Chutah chuanin min pe thin a ni. Entir nan kumin chu harsatna nasa tak, challenge, kum a ni dawn tih te, kumin chu thil thar, change, kum a ni dawn tih kha sang hnih tikhan sang hnih zawm Engtik kum atang chiah nge ka chiang tawh lo, kum engemaw zat chu a ni tawh. Ka dawng lawk thin a ni, chuan ka puang lawk thin bawk ta. Kumina ka dawn chu sang zual zawk zelin tih leh ih sum lama malsawmna tih kha a ni a. Chuvang chuan saptawng chuanin higher and higher tih leh financial blessing tih kha ka dawng tawp a ni, chuan ka puang tawp a. Chuvang chuan Lalpan dawhsan sang zawk min chelh tir anga sum leh paiah pawh a hmaa harsa taka Mizoram kan rawn haw hlim a, kan awm ang ngawt kha chu ti mai la aw kan han awm chho kha kan ni dawn lo tih kha keimah ka chiang em em a. Chuvang chuan thil a rawn thlen reng rengin program a rawn thlenin Pathian ti tak zetin kan dawr a ka pa nen pawh. Hei comedian search pawh kha a ni tho. Amaherawh chu tih tak zetin kan tawngtai a, hei hi Lalpa hunna che a ni. Enge keimah pawh kum tira ka dawn kha min nem nghehna zel a ni tih kha ka chian avangin hmun thim berah pawh hian kan lut kan lut anga keimahni hi kan eng tur a ni tih lai kha kan chian thain ka hria a. Ih chuvang chuanin Khawvel hi a sual em mai tih a thih tum ngawt kha a fuh ber lova, chuvang chu kan chen tho a ngai a, eng ni turin Lalpan min dah ang bawk khanin he khawvel thim takah hian arsi anga eng turin leh eng pe turin min dah tih kha khami rilru nen khan ka lut a, comedian search kha han bawlhhlawh em em ka tihna lam ni lovin amaherawh chu khatah pawh khan Pathian eng ni turin Pathian tana ding turin min dah. Chutiang tho chuan Youth Icon te pawh a ni a, hetiang takin boruak kan nei dawn tih ka ring pha lo, Youth Icon kan host pawh khanin nuam Nuam ka ti a, zai mi kan lo nihna ve ah eh ka tui em em a. Khatiang zel khanin program hrang hrangah Vulmawi Award te pawh eh a tul lo niang mihring lam min chawisan hetiang a i tel tih pawh kha. Amaherawh chu hei thil tha lo ringtute chunga a lo thlen hian thil tha lo ang taka lang Ringtute chunga thlen hianin a mihring a dem emaw, an thil tih a dem mai kha a awl ta. Mahse, Bible-ah te pawh han en ila, biblical character te zawng zawng Pathian mite han en ila, eng nge harsatna an tawh nasat zia te, vuakna te, sawichhiatna te, harsatna an tawh zawng zawng kha Pathian mi nih loh vang leh an thil tihsual vang ni loin Pathian remruatna hnuai zela ama ropuina tarlan nana thil an tawk thin hi thih thleng pawn an tuar. Lal Isua ngei pawh maw? Chuvang chuan khang zawng zawng eng emaw hlek mihring ina kan tawrhna te lo thlen a, e an thil tihsual avang a ni hi te. Pathian pawn a tih kha, mitdel maw a tihdam dawn pawh a, hei hi chu piantir ata sual avang emaw an tih lai a, hei hi chu Pathian ropuina lanna tur zawk a ni a tih ang khan vawinia hian kan thil tawrh te, kan thil harsatna tawh te Pathian mite pawhina kan tawrh vek tur a ni. Maw chuvang chuanin heng hi Pathian ropuina tarlanna tur zawk a ni. E chuvang chuan engkima program ka lakah pawhin Pathian kan rawn thlap thlap a, hei ministry te pawh ina i kohhran thleng te pawhin min sawmin a chang chuan hnar chang te pawh kan nei tho. Hei a khawvel thil kan tih te, a Pathian thu thil kan tih thleng pawhin kan thliar vek a Pathian hnenah tih tak zetin kan dil a, aw leh ai chang te pawh kan nei thin a ni tih kha min lo hriat chak se ka duh a, ka kan sawi lang a ni. Aw, a chiang tiraw a. E harsatna hi Pathian mite kan nih avanga tawng lo tur bik kan ni reng reng lo va. Pathian mite hlei hlei hian manganna leh harsatna hi an lo tawng nasa zawk hlei hlei hi a lo nia. Chumi an tawhna ruam atang chuan an rawn thawh chhuah lehna nun hi a hmuhnawm ta thin zawk a ni. Chu chu Pathian program pawh hi a ni thin hian ka hria. Mafeli a ropui hle mai. LPS Youth Icon in host ta daih mai a ni. Sap ramah chuan contestant i nia. Mizoramah chuanin kha level ah khami khatiang platform ah tho khan contestant ni tawh loin host i ni ta daih mai kha. Khalai kha a host nihna rilru leh a contestant nihna rilru kha enge nangmah inthlauhna eng emaw hi ela khalai chungchangah kha enge i sawi duh i nei hrim hrim khalai khalaiah khan. Aikanah khan ka ṭah belh thu te pawh khan sawi zeuh zeuh a. A chhan dik taka ka hriat tak a chu Pathianin khami tawn hriat a kha min pe tawh tlat a, contestant kan lo ni ve tawh ṭhin a, a pressure kan hria a, a nghawng nat zia kan hria a, tlak nih duh lohna thinlung te kan lo nei tawh a, tling ngawih ila ting in kan lo ṭawngṭai ve ngat ngat tawh ṭhin a. Pathianin kan thlen tur chin tawk chu a lo rel fel a, lungawi takin a hnuah chuan kan pawm thiam mai a, mahse ka la sawi ngai lo chu X-Factor a kan tlak khan kan tliak ve hnawp hnawp a ni. Pathian thu nen kan bei a, theihtawp kan chhuah a, ka u nen kan la na lutuk hi ṭhing ṭhin sitting room ah hian kan ṭawngṭai tawp a ni, kan la na lutuk kha. Chuvang chuan khatianga contestant lo ni ve tawh ṭhin a enge tling ni ila. Thleng sang zel ila Pathian ropuina tur te pawh a ni ang tih a theih tawp kan lo chhuahna tawh rilru leh Time to Shine ah pawh top ten thleng Lalpan min hlangkai a ropui kan tih zia nuam kan tih zia leh enge Pathian a inpuan nasat zia kan hria a. Khatiang dinhmunah khan contestant te pawh kha Youth Icon ah khan an ding ve tih ka hria a. Host ka nihna rilru ah kha chuan ka lo tawmpui em em a, a tuara te kha ka tawrhpui tak tak a, tlinga te kha ka lawmpui tak tak a ni. Tin, a tla puangtu nih kha a hreawm ngawih ngawih. I tla han tih a kha maw a hreawm tawp. A hemi a tla bik hi chu puangtu dangin awm thei ngem ka ti tawp. Ka ka ngen tawp a ni hruaitute pawh kha amah chi ti ngai lo min ti. Chuvang chuanin Pathianin kha lainatna te, hmangaihna te, khawngaihna te, inpawhtlanna te min pe in ka hria a. Chuvang chuan host ka nia kha Pathian remruat A ni ngei pawhin ka hria, anmahni lo dawm thiam tur te, lo fuih thiam tur leh nge nuam ti taka kha mi contestant an nih chhunga an awm theihna turin Lalpan ka dinhmun kha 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 min chelh tirin ka hria a, ka lawm hle bawk a ni. Khalai inchhiat tawhna chungchang a ni emaw, tun kan hma hun tur tan a ni emaw, kan hun tawn mek a ni emaw, khalai chungchang bik hrim hrimah khan emaw Eng emaw Pu Zaia khanin han sawi chhunzawm duh a ni emaw khalai bik kha min han neihsak leh lawk la tiraw? Ka pa sawi hmain ka lo inrawlh lawk ang a, keimah bika Lalpa ina thu tlem a dah kha chuan a bak chu ka pa hian sawi tawh mai sela. Ka mut dawn hian ka la buai deuh hlek thin a, tunlai chu trauma an tih hi lo ni tak tak a, hetiang accident na tawh hian thluak lam hi khawih tel an ti a, taksa na lutuk tawh lo mahse. Umm zan mut te ka harsat deuh thin a, a zan hmasa ber kha chu kan mut pangai hmasa ber kha chu ka muhil thei lo ka inhnuai kha chu ka hei ka ta lai ka nu leh pa room ania an thaw te kha chu check sak a ni hlauthawng deuh tlat a tikhan ka ding deuh vang vang a pawn ka chhuak a room pawn ai ka ding a ka ngaih hi a tha lo lek lek a amaherawh chuan hnar ri kha ka hre ta chuan lungmuang tak khan ka mu ta khatah pawh ka la mu tha chuang lo nizan hmasa pawh khan motor in su chawrh lai kha ka mum a ka hmu a tikhan ka harh leh thin a ka tawngtai tikhan nizan thleng pawh kha mut kha ka la hup khur a nih chu khang zawng zawng ka chunga rawn thleng ka nu leh pa ka hmangaih zia ka hmangaihna hei midang accident pui la tawng tu chhe lovah maw ka tawng mawi lo ni lo se hetiang em em hian min nghawng na ngem aw ka ti keimah nat kha ka care lo hrim hrim. Ka nu leh pa an nihna te, ka khawngaihna te, mi in an hei an thinrim lai ka nu leh pa nih tih pawh an hre lo, tunge ka nih tih pawh an hriat hma, an ang lai ka ka benga cham vawng vawng lai te ka hei ka mit hei ka bengah hian lo ri leh thin a ni. An thiamawm chu ka ti vek tun hnuaiin mahse mihring mihrinna atangin a lo na ve a nih chu. Ka nu leh pa thlavang ka hauhna, ka nu hmel ka han mit thla leh thin, a a hmai thi hnuang lai mang ang lutuk a min en lai te, ka pa thaw tha theih dawn nge dawn lo tia kan han mut tir lai te. Ka ngaihtuah a, hei tun thleng motor te a khalh lai te hian oi ka ngai leh ngawih ngawih thin a ka haw ti hianin hei hei tun thleng pawh hian ka la ni nih chu. Chuan Lalpana nimin a scooty ka khalh lai a ka rilru a rawn dah tak chu i nu leh pa kha ti kau khan i hmangaih a, i nun hial pawh i hlan duh ang i nu leh pa tan. Mahse Lal Isua'n min hriat tir a chu hmelmah te hmangaih turin min ti tlat a nih chu. Hmelmah te Lal Isua sawi chhe ngei ngei tu tan Kraws ah thi a ni. A ril a ropui zia keimahin a rawn thleng ngat tawp a nih chu. Ka nu leh pa hetiang tak ka hmangaih ang hian ka hmelmah te ka hmangaih thei ngem tih kha. Lalpa hian min rawn challenge tlat a nih chu. Ka va han hmangaih lo chiang em tih kha keimahin a lang a nih chu. Hei min min sawi chhe tu te min dem tu te hi dik tak chuan lo huat let mai te lo awl a nih chu mahse Lal Isua rilru a ni lo. Vawinia hian Zoram ti dam tur hianin Keimahni duh chin chauh lo thlang ta ila, kan hmangaih chin chauh lo hum tum ta ila maw Zoram hi a dam dawn lo. Bik nuna kha Lalpan kalsan turin min ti. Chuvang chuan kal a, tunah te pawh YouTuber hei tam tak te pawh nia a chhe lai theh dar hi nuam kan ti em em a, hei hi chu sim hram ila ka duh nih chu. Kan accident tawh atang pawn mi dam demna tur ringawt te a rawn chawr chhuak leh thin a hi a pawi ka ti. Eh mi zawng zawng damna turin. Tuna kan thil tawrh harsatna kan tawh pawh a sumo driver te thleng pawh a passenger thleng pawh an lo tawrh zawk a ngai a, an chungah lawm thu kan sawi a ni. Chuvang chuan kan lawm zawk a ni. Engkimah hianin Lalpa in a min zirtir duh chu a tha apiang, a thang mawi apiang maw hmangaihna hi lo lal zawk sela. Vawinia pawh he kan thil tawh atang hian Lal Isua hmangaihna hi keimah hian a rawn thleng thar leh a. Ka nu leh pa ka hmangaih ang tho hian Lalpa midang hmangaihna hmelmah thleng hmangaih theihna thinlung min pe ang che. Puia pawh khan amah sutu nge nge kha a lo nge nge amah tina theitu kha lo dawh ngai tlat a nih chu. A sumo ti chhe thei tura pawh kha a lo inpek a ngai a. Tun thleng hian kan inkawm ngeih phah maw Puia nen chuan ka la in text a, Pathian thu kan sawi hnem phah, inhaw tur theih inhaw thei dinhmunah kan ding ve ve. Amaherawhchu kan inhmangaih phah zawk a ni ka ti mai Pathian hmangaihna atangin. Chu chu Pathian thu a ni a, i keimah ah thleng na em em a ni a. Chuvang chuan he kan accident atang pawh hian Zofate eng nge inhmangaih hi zir zawk ang u. A chhia aina tha Pathian lam hawiin Lal Isua hei Christmas te pawh hnai chho ta, Lal Isua tawrhna te pawh kan rilrual lang thar leng a, a pianna thil tihna ropui, a thil tih ropui tak. Chutah chuan chuan ka rilrual rawn lang nasa em em chu Lal Isuain min hmangaih dan ang hian hmangaih turin Zofate in buatsaih ang u tih kha kan sawi zuk a ni. Chu chuan a bak chu ka pa kutah kan hlan a. E, a van ropui ve. Chu Zofate he YouTube lo ngaithlatu zawng zawng tena kan hriat tura ka duh chu Pathian hian keini hi kan tlin vang ni lo, kan fel vang ni lovin ram leh hnam kaihthawhna tur leh a lal ram dinna tur hian hriak min thih tih hi ka sawi dun in. Keimahni hi chu eng tihna mah kan ni lo, chhuan tur kan ni lo, mahse chhuan tur nei lo hi min thlang tlat. Chuvang chuan tun tumah kan pa fa thum hian Pathianin Zoram auh harhna turin kha thil kha thlen tir. Min mut thil tir tu kha Lalpa ni. E kha min lo dawh tura Lal ruat fela kha a lo ruat fel vek tawh a, min lo hum tuin lo dah vek. Tichuan number ka sawi dawn a, number pathum chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim number a ni a. Chu number chu Bangladesh leh Myanmar leh India Zofate awm number hi a ni a. Lungthu pathumin kan awm a. Hei hi Pathianin vul mawi turin, award dawng turin, a chanchin tha hril tura a hnam din turte kan ni tih hi kha kha ziak ni siin Zoram mipui hriat turin Lalpan a thlen tir a ni tih ka sawi duh a. Tichuan, chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim number chu then hran theih loh an ni ang hian Burma, India, Myanmar-a Pathian hnam thlan Zofate inthen thei kan ni lo. Kan insuihkhawm ngei ngei a ngai. Tichuan, eh, tikhanin ni ruk ni a ni ta a, ni ruk nia kan accident chhan a kha Pathian atanga ka dawn kan ti mai ange. Ni ruk ni chuan Pathianin thil zawng zawng a siam zo va, mihring number a zo. A dawt chiah chu Pathian number a ni, ni sarih ni ni a. A dawt leh chu lei thar leh van thar, mihring thar number pariat a ni. Chaltlang Lili vengah ka thusawi tur kha ni riat nia ruat fel vek a ni tawh. Chuta ka sawi tura Pathian min pek chu Lalpa tawngtaina. I duh zawng van a min an tih angin lei a min ti rawh se tih hi a ni. Chuvang chuan van hmun ropui hmangaih ram ni lo, lei hmun chauh ni lo, lei hmun ropui hmangaih ram hi Pathianin din a tum tlat. Mi thianghlim te in ni turin he hnam, he ram hi Pathian pawh sawi tum tlat. Chu chuan Ni riat nia chu chu ka sawi ta a, kha mi sing thum chuang laiin an lo en dawn i. Chuvang chuan thil thleng reng reng kha Pu Zaia te hian khawvel thil an ngaihtuah a ni hi chutiang kha khawvel thil kan ngaihtuah hman lo, ka tawngtaina chu hei hi a ni. A ngaithlatute pawh ka sawi duh chu ka famkim ka ti lo, ka tawngtaina chuan second tin, minute tin, darkar tin i tan ka hlan ka ti. Chuvang chuan ka tan hian second khat pawh i khawvel tan ka pe dawn lo. Lalpa tan Kan nun kan hlan tawh a, kan inhlan ral raih dawn. Chuvang chuan min lo tawngtai pui ula, min tawngtai puina pawh an tawngtaina ang tak chuan ni rawh se lo ti mai rawh u. Chuvang chuan tunah hian mi tam tak chuan a chutiang khatiang an tia Pathianin a warning a ni te hi te hian lo ti mai thei. Ngaihdan leh duhdan, ka ngaihdan, ka duhdan tih vel mai mai hian kan kal rei tawh lutuk a, Pathianin a duhdanin min herh rem a tum. Chuvang chuan nichinah ka sawi tawh a, Sekhum chu Zofate mutna, maw mut khawmna hmun, kan mut thilna ta Nehemia angin ka ko che, min ti. Nehemia nen tin nge tih? Jerusalem a ram tiin hria a, kawngkhar te pawh kang tiin hria a, ho u, sawichhiat kan nih tawh loh nan Jerusalem i din thar ang u, ka ti a. Tichuan mipuite chuan chu hna tha thawk tur chuan i tho ang u khai, i din teh tak ang u an ti a, ti. Chumi Pathian min kohna kha keini chuan kan tih tur kan ti tawh. Zofate hian in tih tur in tih ve ngai. Kan tho a kan din thar a ngai tih lai taka kha tuna he thil thlenga hi ni tih kha ka sawi duh a. Chuvang chuan awmze nei takin Pathianin thil a thlen tir a, e enge ni best announcer khawvel zawng zawnga chanchin tha hril tura Pathian Lalram chanchin tha hril tura award min pe turin Pathian in peih tawh. Chuvang chuan kan inbuatsaih a ngai. Indem hman a ni tawh lo. Insawisel hman a ni tawh lo. Maw? Chuvang chuan Pathianin a min buatsaihnaah hian kan inbuatsaih tha duh lo a, kan muhil lui tlat a nih chuan kan insawh dawt hunah chuan a na viau ang. Sumo pawh a chhe vek, Bolero pawh a chhe vek mihring te kan dam. A chhan chu Pathianin hmanrua min hman vang a ni. Chuan number panga ka sawi leh duh ta. Sumo chuang kha ka va zawt a, engzat nge nia ka ti a, panga a ti a. Davida number. Filistia miten Israel fate tih boral vek tumin Goliatha an rawn thawh a. Tah chuan Davida an rin loh, eng atan mah an tih loh kha Pathian lo ruat vek tawh. Chu Pathian lo ruat fel a chuan Davida chuan Goliatha kha i lu ka tan dawn. Pathian indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni tih. Chu indona chu Lalpa indona a ni a, he Zoram siam tha tur hian chung lamin ro a rel tawh. Chuvang chuan Davida number in a passenger chu pali an ni a, a khalhtu Puia a ni a. Puia kha a pawimawh. A chuanga chu panga an ni. Mahse Davida khan lungte mam thel thawl panga a zuk lan a, a ti a, panga a hmang re re lo. A passenger te khan tih tur vak an lawn thu tawp a ni mai. Mahse, Lal ruat fela kha Pathian lo ruat fel tawh a Davida number in a lo hneh ta a ni. Chuvang chuan khatiang khan number pariat a chuan a awmzia chu he Zoram thar, mihring thar, leilung thar hi Pathian an tin a duh a. Chumi ni takah chuan Lili vengah khanin Lili par mawi Lal Isua ka nei, ka tana par chatuan ram mawiah maw? Chumi zawka chu kha accident kan ti a kha, accident a lo ni lo ve, providence zawk a lo ni e, Pathian hian min ruat ang tak hian i awm mai ang u. Enge chhiat tawk nasa tak thih theihna tur si ah khan min vengtu chu Lalpa a ni maw? A thlentirtu Lalpa nih miau vangin mahse Lalpa ven thei a, Lalpa chhanhim thei a, Zoram thar motor ah kan chuan a ngai maw? A lal ram tan kan nun kan tih thianghlim a ngai. Chuvang chuan ram luah tur chuan thianghlim a ngai dawn tlat. Keimahni kan intih thianghlim a, kan rilru chhe tak tak te, kan rilru tha lo tak tak te hi kan paih a ngai. Puia pawh ka va phone a, Facebook vela thil an tih reng reng a, indemna khan lo tel ve suh u. Lalpa thil tih ropui tak hian lawmthu lo sawi mai rawh u. Chumi chu a thiam, chumi chu a thiam lo tih zawng zawng kha Setana hmanrua vek a nih kha. Chuvang chuan Lalpa hnenah lawmthu sawi la, Lalpa tan inbuatsaih ang u. Bolero chhia te, Sumo chhia te a siam theih. Mahse mihring boral tawh chu a lak let theih lo. Chuvang chuan tih boral a kan awm lo hi Pathian zahngaihna a ni a. Tih boral a kan awm lohna turin Lalpa lamah i tang ang u tih kha ni mai rawh se.